apa album kan haichhuak ka chunga hian la tam tak lo mani nang mali ang rol vel kan ilai nang de chu ka upa deu tula hian hei ka album mania mu thei mo fak na la om lai lung lian tinia ka album hing hi anoi a hian kan ule pa hil lo nan tinia ka hing alal mal so ma ti zi ka la hi som pani omani hi ta chuan boite ne kan cover chodona ka zi pui chodona he lai la ho hi maro chu ala thiam lo wa tu na chuan ke mai ka sam ka la zi nga hian ka la zi han de la ka sak zi nga hian min de sak thin ti hi ka thian pa kan in nei a ka bes zayan lo sa te a ti an mania i angai tha chak le de ni mai the lung len thla he lai hian in 1997 kum vela ka siam kha nia kan ule pa hriat in na ka siam kha nia ka la no pang khop mai ka fa te rual lek kala ni tu na hian chuan min the sak thin hi ka play ma bai te chuan lo ngai tham me u lu ka lo ngai tham me a thu hi kala thiam mai the ya thiam in ka ring ma ro chu a thuk te chian lo de po ka nei mai the ai thla na khan lo thiam sak ve me ula ông zia chu ka album kan haichhuak kan haichhuak ti la kan la chuak a i album te ka lo siam ve to a tu mai mo ti chuan i chu ta la a chu mi hi kan on cover ve zo zo don ani chu ama saberin min de sak thin ti la hi kan sa nge he album hi i to ngai lo ve te i he album hi pachuana rb record khi lai mi sum venga nei lai khan mi rem sak fe kan e pachuana chu man ni lo ka khan chatuan ra min pan sana to na do bana angli guitarist khani ngai om khop mai kalunga ti leng khop mai tin ka hasa ka hi min he sak thin ti hi uchuan te a khatla mi i uchuan te na aphua heti lai vela aphua min sak tir khania tin hero po hi ala hi pathum vel ka sa he ka album ba hian an takhan la mi sak tir thina ani po chatuan ra min pan san to a khawhar thla ki lung len thla khom mai en po ni sela min he sak thin ti hi uchuan te na phu chu kan sa china nga ka lo thiam chiam lo ri pon min lo thiam do nia ai tu to mai lo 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 ngai sa lo e lo sim na thei ni chu
ka chen chungin sual na ten min nuai ma sila ilama lo khoya nge ka kan lang min mangai na avang hianin ka fuan che min liam san su I không ai ngil nei na ka dil che lang pa sa tuanin ka fakan min tlam tu alisi ka thema som tle ma se lal tan ka thok ze lang min tram puin na man min nek sa tree min tram puin na man min nek sa tree Vẫn không mấy à. em có đi xe la kan so yang khan kan channel la hian kan talent thang thang te ram pho lam kan tum awangin han tila kan lom tum do na eng emo zai lo te kan lo la da zel turangai la pathin in remati chuan nang ma ni awangin enge thil kan ti tui pha kan phur pha nuam kan ti ani chuwangin milo en sak zel ula milo thil sak zel ula hello po thil dang zai te po kan lo la ti so zel do na ni ti kha milo hria sak do nia kan channel te milo subscribe saka milo view sak awangin kan lo me ma milo view saka milo subscribe sak zel turin kan han som cheu ni kan lo me